ole tun tuma chuanin mimi kan lo mukbang dawna hi kan han siam anga kan mukbang anga ka zing chaw tura ka hmanghal mai ang zing chaw kala ei lova tui dawn em ani mipuiten munom ti tak le tui hmel ti tak khan min lo thlir sak le theuh dawn nia tui lo thei lo ani tuna a siam dan kan han en ho le anga purun marcha hi chu ka tel towa chuan ba khawr hi tel le nge tur ni buka du lo tan chan tel lo thei buka ma se ke jang ka tel nge thin ani chuan ba khawr kha kan mawng zat kha kan tel anga chuan purun sen hi tel le bok tur ania poimo em ani purun sen hi na ti tui ve em a chum mi chum hi ti hang ve thei tlat ani lian kan lep anga thil dang hi chu tel to lo mai ang tel tam le tu po hianin a tui na bu vek theia a tui lo pha vek thei ni ti khan tlem tel vel liang tel tam po hi sual mi lo ania sa ro thim muk bang tur ani lova choi tui don pho chon eng po ni hi ni se tui ti takin ei thei ni chum hi ai ma hian tui taka ei tu te hian hu nam zo ka por pon porin an tlei nge thin an ti ni ti khan lo zo ta a tui hi tok turin kan telanga chuan kan chum thei to mai don ni ke hi chu tui hi ka du tam hrim a tel deuh teuh don ni ti khan a to ka khan kan chuang thei ta hei ti hian kan han chuang ta a so bor huna khan kan suan mai don ani tui don khop mai tui tur tak ani hei so ta bor mai an tu na tanga rei lo te ya chuanin kan suan anga kan ei thei to don ani tui tura chun ngai phut mai lo voi tam tak ka lo siam ve to mi chum hi tui lo taka ka siam hi lo om bik lova tui ti tak hianin ka lei ve theia kala por pui ve em ani mi hi bom ni chau ka siama tok tura ka ngaya hei ai tam deuh te pawh hi mukbang dawn chuanin ni thei sela mipui te pawh in du ka ringa amaro chu tuan tuma tan chuan bom ni chau hi ni re mai sela hei pawh hi ka por pui em dawna chu ti lutuk tam chu ke ei thei bikin ka ring lova bom ni tang hianin i han tran photila tul dana zirin kan han ti chho zelanga mu nam chho tul tura pawh kan ngai ani so bor towa tomato hi pum ni ka tel ve le ti tui ve thowa pum ni hi chuan ti thur lutuk lawang a thur dana tok vel tura ngai la hian tomato ka tel bel buk ani chuan a dang lo lai a khanin chi ka tel boka kha khai in lo hriat lo takin chi kha tok turangin ka tel bok ani al lo le kan al belanga al deuh le tui te pawh an lei bel le mai niang chu a che turang hianin ti thiam hi har ve riawa ka chu kan siam tha zel thei tura nga yang sa te chu om phei serang chuanin sarang te reuh te hi han tel ve theila hian a ti tui le zual dawn ta a tui le engkim mai hi sarima tinam vuranga tui tur tak ani dawn ani ma se tun tuma chun saum tlet lova kar lak lo ani wang hianin saum hun lai ni lowa khotlanga satel hi an om thin lova
kina sa te po kan la telanga sa te po kan lam buk wanganga salang ringot te po I hun alo omanga kan ti ve tan me ka ni a tuna tanga engkim kan du dan anga tir kha thai lova zoite thing kan han kal chhonga kan la ti zel don zo ka ni ti kha mi puite po min lo thre sak ula a thange dia chaw hian koi ma ve dewa hei tui don riau mai clear tu te point in ei chak ngai ka bai sei nang ni point all sam te in ti thei ni ril tram hun pianga a om ani tiang siam dor hi dor tin an zor ve tuna tanga minute rei lo te a chuanin kan ei thei to mai ang kena kan ei lai kan lo ti lang do ni o ni khadi chin khan ri phut sela ole tuna chuan alo hin ta a kan en ei ang o mi lo an char char ro o tui don khop mai mi muk bang ani harai no pahnia hian ati sabang pi phum mai so hi ei zo vek kan tu mange
thật to cũng là đón chị chị này ha rồi lên cái sợi tươi cái gì cả porta e ren ai den cái dùng mà cái sợi tươi này không anh cái channel hi like le subscribe le comment khai thar hong ho lovin cái channel hi muốn làm ti zo ngani chuan mình subscribe thế rằng anh đi kha kan soya kan som thar le ani